ngay thatu te chibai le ve kule legos khopuya ko thler lon tak maya chuan nula pakhat medulai chuan tuia alo chuar kwal vela mi vewak a hmu piang nena chuan tui in turan mamolo alo chu jela ni la chu asa em maya ni sanwaya chuan dailima han omna tur hmun po ane lawa jingdar sari vela tang tu in julai hmana chuan tui zuarin alo omdai towa jingkara changtho pakhat ai chawlo chu thildang engma eipo ala nei lawa changtho pakhat chu la nei ma se tlaya ele turadan akhe ka a ei phal tori lawa in lua mana pek thelawa wang chuan a in lua nei tu pa la chuan in lua man chu arun thing reng mai bok chi chumi man ya bo chuan in nei tu pa chu in lua man ron thing turin aron kal le ta a ma se medulai chuan kongka chu a hon ngam lawa ina omlo angin a ringota pindan kil khada chuan lau thong le ril ru shi om takin a thu renga in nei tu pa chu akal chon ta mo ti vele chuan akal chuak vele ngam chawani medulai chu no pangte ani lai chang tu in mitai male tumru em mai na thatak a tho the na a the tu ba le kha chi thin mi ani a thinglang khwa changa legos khopuya kal chanpo hi na thatak tho an be se wani in chumi turadan chuan ama po chuan rim takin the top chuin a be boka ma che tun thlengin wani na ala chang thelawa legos a thlen noa chuan voisum li paruk lai mai na adil to a ma se chu da chuan ala tling thelawa chuti chungbo chuan be dong lovin a the to bin a be zela pathian ring tlata pathian chuan engte ga emo chuan a thotur na thatak ala pek nge a be zela thin ani in lua man pek turte ei tur leina turte poisa amamo wang chuan na thatak la mulo ma se a tho the anga piang chu shelovin a thok mom zela ni tinin tui in tur chu khula ya chuan a zwar kwala tui zwara awa kwal vel na lama chuan building lian em mai Brightway International ti lo interna hi akal tlang chia thina chu building atanga lu le chuak chu an tam the em maya thum no changkang tak anin bel hloma ko chu te phe khok na tak mai te an bunin anin bela medulai chuan chumi te chu arukin alo em reng thina anni hi chu jana riltamin anmu vengai mi ala wang ti tin alam hai twa neu thina ni ni kha chu medulai chu tuizwa tur chuan kothlera chuan akal chuak le ta a kothler lun tak maya akala chuan building ro pui le lian em mai Brightway International ti lo interna zone chu a thleng le ta a chulan muna chuan mi lu le chuak chu antam em maya atui zor chu le du anom takin ti in compound chunga chuan a han lut ta a chu building ro pui tak mai chu awanga chuan dar thalang thatak mai manni in achunga mi te po chu pona chang chuan an hmu theya medulai chuan monom ti taka a thle kwal vela chuan chung ni na alo thu me chia a mo chuan a phuna sakher mai chu me chia an do kan na tak mai bula lo chuwa na lo thong mol mek chu no pangte ani la changa alo kom thin met pakha chunga alo mut pui thin zan mu do na pianga pathian hne na atong trai pui thin ke thin nge chu ani a makati e mawang chuan vakal na yin uluk takin ava ennom le khera ma se chu da bo chuan amit vai mai ani lawa a hai reng lawa a ṭhiannu ke thin nge ani ti chu a chiang hle ni ke thin chu company a chuan ami khwal do lo hle ani ti achi jale a hoi herbela chang chuan a sha theya abula chuan na thok tu ve tho mi pakhat chu lo kalin an pane chuan ti dunin an mi dum boka medulai chuan pona chang chuan an mani chu alo thlir renga a tho puinu akal son hnuwa chuan ke thini bo chuan amalo en reng tu medulai chu aron mu fu ve ta a secondary lo te chung chu a han en deu ren ro na ma se le lam hoi san le ngalin medulai chu sia om pu in alang lawa ala mu ngai reng lo mi a mer sia lo mu ang chawin a omani chumi nuwa chuan medulai chu
zoi mua ngin July huna chang chuan akal suna ke thini chu company lian le ropui maya na han thok bi mai chu makati in oi harsa ati ma relo te chu mani in khongai na le van doi bi riawa in sian na alo ne ya angai tuana akal ding awang chuan athil zor lai po chu angai saklawa leya chuan atui zor lai te chu a thlauta a nu pakhat kalkung alo kalmek chuan medulai chu ron mu in nula I tha chanpual nga aron tia medulai chuan engdim ma achang lawa ma se angai tuana chu lo har chuak thutin atui zor lai lia tladar noi mai chu achara ti chuang ko thler vela chuan tui chu azwar kwa le ta ni medulai le ka thrini te in lai chin dan te an chunga thil thleng chu engwang nge ti te kan sia the nan tu na chuan an no pan lai changin kalau soi tan le to phot do na ni medulai le ka thrini chu kho kha chuang ni in no bang kum sari mi lek an ni lai chang tu in anin kong nge to a in chen in sideu tho an lo ni bok nen zinga changa la ni la thleng chuan an pan he chuan anin komin anin zui chara an thil ne engkim chu anin chuma an pan he chuan anin mangain anin du sak ton jenga sikul bo angkal ruala class khata an chuduna amai ro chu medulai chu le khathiam tak anilain petrine ro chu aril ru chak wak lawa medulai chuan lekha athiam thein aril ru chak ma an class apo chuan kumthum lai mai chu azunin pakhatna ani char tu ni zana te bo chuan an chian don chuan lekha an zir don thina medula in minute khachung leka athiam zo the te bo chu ke thini dan chuan dakar khatlai mai nasata ka zir char angai thina amai ro chu lekha thiam thelo viau ma se azir pe ve thowa fiam thudu tak mai mihlim the tak mai ani boka a ṭhiannu medulai bo chu nihna tur asiam sak fo thina ni an ṭhian don chuan anin mangai ton awang chuan thileng po nei se anin sem ton nge thina an ui ngai lawa medulai chuan ser thlum pom khat ane ne chuan akora khe zo rualin a phela alelam chu ke thini na chuan a pe ngala ke thini po in chang thop pahni ane ne chuan pakhat chu ama chuan in pakhat chu a ṭhiannu medulai na chuan ui mi alovin a pe vele mai thina an ṭhian duna anom don do phot chuan an mahun tur te an soi duna an hlim dun thin ma medulai chuan ke thini na chuan ke thin nangma aya na ka hma sa jok ta ani chuan ka hlo lak ma sak bera khopuya ilo kal thena turin poisa kalau thon ngal nge yang che ti te na suya zana te po chuan an ṭhian duna lekha te an zer zo nu in an mutma chuan an samte anin phiar saka chumi ba chuan ti dunin an mahun tur te an sui duna khopuya kala na thatak an tho huna lotin na an lau chan huna chuan in lian le robui tak mai an nu ti ta na an sak tur tho te an sui duna ajang chuan pasala an nei hun tur te fa an nei hun tur te soi donin an hlim dun thin ani hun te lokal zelin kumsum ni an lo len ve noa chuan an lo tum ange chuan khopuya na tho tur zong tur ka chuak tur chuan an ṭhian don chuan anin bua saita a an nu ti ve chuan bas an chuan tur mun thleng chuan an vatla a medulai no chu ring tu thatak mai ni in medulai ba za chuan kai ma chuan alo chunga chuan kut ngatin atong tra saka medulai na chuan ka fanu pathian hian nangma hian theina danglam tak mai ada a chu hai chwa nge tu mang che eng thil ma inun ti cha tir tu ngai lola inuna thil chalo alo thlem pu in pathian ring thlen ngai lola malam pan je lang che ti in a fui mola ba za chuan an han thu dun ve tarana khopui lampan chuan an tlan chuak ta a kalkunga an kala chuan medulai le ke thini chu an ngoi dun rana khopuya chuan an voi khat kalna tur ani bok nen an pane chuan an nervous dun ve ma chuwang chuan soi mai tur po an shelawa medulai chu aril rupui tling deu zo kani angin
ke thini kuda chuan a han von saka ke thin lungai mi chu khopuya chuan kanin chanpui ton zelanga kan tha em chuwang chuan hupur du reng su ti ten a han hnem vele boka chuti lai chuan ke thini chuan nidanga alangai tuangai reng lo a ṭhiannu medulai chu thluklo ria wa insianna alo neya a chan chu angkal chuang ma a an zirtiu tu pa in an mani chu aron thala chuan medulai nena medula nang hi chu mi ro pui tak ilani nge ka ring tani nang ma anga zirlai thiam the hi kalani ngai lo reng chuwang chuan nang ma hian be se na sang takani ani ti ina thla a ke thini chu a en ringota engma a soi velawa chu chuang ke thini ru chu alo tinuam lo hle ni lekos ko pui an thlen chuan an thian dun chuan in lua tur chu an han jong dun ve ta a an lua ngam tuk apartment tere te mai chu wan de thak tak mai in relo te a chuan an mu fu ta hlawa chuda chuan an bek ve nen chuan an lut ve ta ni zan an mu dona te po chuan an pani chuan kut in suin pathian nena an jong trai dun thlapa an pania chuan atui emo jok chuan na alo mu masa ani chuan a mu masa jok tu chuan alak mu velo chu dom kangin a chanpui zelang ti chuan anin tiama na chu an han jong tran ta a ma se khopui lian tak mai na tho tur han zon chu thil online alo ni reng lawa tharuk chu chuan an pani chuan na tho tur chu an lak mu zo lawa thingtlang a chuan mi an na tam velem lawa wangin mitin chu anin chianga mi dai male mi rinom dan chuan na tho tur awangai lawa khopui chungai ro chuan mi pui an tam em awang chuan mi te chu in ria chen ani lawa anin phek en veka an thian dun ang boka na tho tur chunga lokal thingtlang mi te le khopuya lo omsa te poni se mi te chu an tam em awang chuan an be se angin na tho tur chu an jong mu thei mai talawani amai ro chu an thian dun chuan an be dong du chuang lawa chanchin bo chi sang te la khomin chuta tang chuan na tho tur te an jong kwala interview na tur an sia ta piang a chuan an thian dun chuan kal dun jelin an interview dun jela ma se an hola mai ro chuan an din hun chu ain ang ta thin lawa medulai chuan hlim takin pe thin na chuan manager chuan interview na chuan kati thatber thu min shila chin ti ten asoi china ke thin na ero chuan interview tu de chuan engma an lo soi ve ngai lawa chu wangin ke thin chu angui thin hle ni ke thin chuan aril ru in tu na re chuan kalawa nei ve ri lo mai ani hi nakina chuan katan hun cha alo len her chuang ve emang ti ten amale ma chu an fui thina ma se hunte alo kal zela thilom dan chu ala danglam chuang lawa athiam na le afin na wanga medulai chuan interview tu te ane theviaw lai chuan ke thini ro chu an thlan jinga atel ve ngai lawa chung khat po an thian don chuan company pakhada chuan interview turin angkal duna medulai chu alut ma sajong ni in aron chwa chuan aron hlim ema ke thini na chuan te ke thin interview tu chuan zona zong te ka chan te ku veka wangin mabak eng takane thu min shila chin ade chiama ke thini hun alo thlen ve ro chuan interview tu chuan amah chuan thiam tak anlo do wang chuan adan chuan chan chaum do wak lawang ti in alo shil ve thunga chu chuang ke thini chu atilung nur ema in an thlen nuwa chuan medulai chuang ke thini chu athe top chuan nem atuma ke thin lunga in be dong hal mai ma da che mabak eng tak ila ne alom mi fing tak mai in je pe mai ini a interview tu te hian I hlut na le I thiam na hi an lak mu fu lo mai ani ti ten an ema ma se a ṭhiannu jong kam chuan ke thini ru chu an nem tak the chuang lawa a ru lo a chuan amah ala ne ngai reng lo a ṭhiannu thik na te chu ala chana thinglang kho a kan se lian du na thilengkim kan ti du na je the na te har sana tam tak te kan pal tlang du na ma se enga tinge tu na ama an thlan la ya ke min thlan ve si lo ti ten ama le a ṭhiannu medulai chu in kha khin te alo ching tran ta a
chu tiang chu thilom dan ani do na kalain tlai kha chu medulai chu hlim takin ina chuan alo hunga ke thin ne na chuan ente ke thin company lian tak mai in an hnuaya na thok turin min lamai the chin naktu ka hian an office a chuan kavakan lenga ta chuan an nem nget don ani kava han phur do tak nangpu in min lompui ve nge ka ringa ni ti in phur takin asoi siam siama ke thine chuan han soi mai tur po asilawa arilu chu tot up mai hian asia a medulai la chu ahlimin a phur do lutuka chumitlaya te po chuan nasa takin aim bua saya atu ka chuan zo na ti anlo zo le arina wang chuan achang thela wang ti hlawin nasa takin aim bua saya zana po chuan atu ka hak tur thom no te ano no in zinga tho a hai palang ti hlawin ma taka amuta a relo te a chuan amu hel tui ngal ema petrine chu a ṭhiannu kyanga chuan alo moment kara amu hil ve thei reng lawa angai tuana chuan thil thalo tak mai lo lutin ama aya a ṭhiannu in na thatak mai a mukma sabe tur chu angai ngam lawa chuwang chuan a tho chuaka a ṭhiannu in atuka interview na a hak tura dana ati kot alo no marsa thlap chunga chuan tui a leita a ṭhiannu hena chuan tibal thil anga soi mai atumani chumi tu zinga chuan medulai chu ma taka chuan thovin in chiam ngal mai chu a han tuma ma che a thom nu hak tur chu han en chuan alo hu vek maya chu chuan a thishil hain a rilu na lutuk chu a tap taringot maya kichini chuan lo ko in pui a ti jate alo soi vela medula lungai ma ta che nadang thajok ila mule mayang alo tia medulai chuan ni e adikalum kala movele nge yang ma se tu na hian na thatak tho wan ka chak do chin kanu hne na poisa eng ma thon dur po kala nei si lawa si om ka ti do ta ka che tani alo tia ka thin ri ruwa chuan thil thalo hlir mai chu alo lu zut reng maya ama aya medulai in na thajok a mu hon dur chu a hu phur ema chu wang chuan ke thini na mo tura piang mai chu lo dan je la tuma tu kha chu thole ni jing ni in anina chuan dak pu hi alo kala envelope hi aron da ta a chuti la chuan medulai chu tui zuarin po lama ka chwalai ani a ke thini chau chu ina chuan alo oma medulai chuan na thajok a mu mai thelawa wang chuan jingka ra te chuna te a man changa piang chuan ko thlera chuan tui in tur azwar kwal thina nilengin ni satwaya chuan ko thler mundin renga chuan awa kwal vela a chawin a gete chu ana thei ema ma che apun noi ngai lawa pathianin min hmuwa min sherengalum chuwang chuan engdinga ema chuan katan na thatak min lape emang ti in angai tua thina dakpu ne na changa medulai lekha tur lo thleng chu ke thini chuan dukana a handa ren run wa chuan lekha chuan enge injak ti chu siat a chak te emaya ama ta tur ni lo ma se envelope chu la in a han hong ta a chiaranga ti chuan medulai ne na chuan ka hril chhong vele mai do na lom ti in amale ma chu an thiam chopa lekha chu a han chiar ta chu da chuan chu lekha chuan medulai itana na thatak mai offer a om thu alo injaka Lagos khopuya company liamber mai Brightway International chuan medulai chu athiam na le afin na wangte mi thatak ani wangte chuan an company thoktur chuan an lo du chumi tuk le zirtom ni chuan an company chuan kal tur le interview te nei turin an lo sum hi alo ni interview na tur room number te phone number te thil poimo engkem mai chu lekha chuan an lo ziak lok vek bokani ke thini chuan lekha chu a chhar zo nuwa bo chuan a han chhar non le thin a ṭhiannu medulai chu a thik le tatlat maya chuada chuan thu in a voi thumna tan lekha chu a han chhar non le ta chuda chuan angai tuana chuan thil thalo tak mai hlir chu lo lutin a ṭhiannu ding hmun chu ama chuan nei sak atum ta ti chuan ama le ma chu an thiam chopa ani chu lekha te thiama nadang bul mule mayang ke hi chu interview atangin
na engmah ka hmu ve thei si lova hetia ka ti mai hi anga ye lum ti ten ain thiam chopa amah chu ka thin ni nena no bangte an ni lai tanga ingkum char thin engkim in sha puiton vek an ni wang chuan medula imi zia le an chung ko den hmonte anu in ri thei taka a chu mani dan te medulai po chuan anu din hmun tha chu ka adin thena tura dana zanre dak tak thlenga rim taka lekha a jiu dan te a chanchin dang jong jong te po engma shiar lo anei lova chuwang chuan interview ni a chuan medulai anga company a chuan interview tura wakal chu atum ta ni nilai thotan lai a chuan a mel shian mi tu emone na changin interview na a hak tur ko tawa ho a ti chuan chumi zana chuan ma taka amua zinga ma taka thole in a ṭhiannu medula e alamula chuan man ho takin ain siam sok soka ti chuan Brightway International interview ne tur chuan akal chuak ta ni interview na tur pindana chuan lutin mi sarjon chuna ma chuan medulai anga insuin awa thuta a mi sarjon chuna chuan a chanchin tele azirna chungchang te alo chuta ke thine chuan medulai chanchin jong jong chu ama chanchin angvek chuan a han suita a chung ko re thei tak an ni thu te na thatak a tho theina turata na lekha azirna sachin jate zana pu khonwar eng noya re tak tak lekha zira amin thin thu te chu mitui ta chungin a han soi ta vela athu soi jong jong chuan mi sarjon chuna ri lu chu alo ni em a mun takin athu soi te chu alo ngai thlang nu in ke thin he na chuan ole nula nang ang hi lom kan company in na thok tura dana kan du em chu ni kan company dan hian thatakin na I thok ang ti hi ka ring tla dani chuwang chuan naktu ka changin I na hi eron zum ha theyang ati tamaya a ṭhiannu din mun lua sak ne ma se in thiam lo na eng ma po ne lovin ke thine chu na thar ane do na wang chuan lim takin ina chuan a hong ta a ma chi a ṭhiannu medulai ne na chuan eng ma a choi ngam lawa kar ne chung chu a na tho chu a je plata medulai ne na chuan company tre te maya na chete mo ve ang chawin a in soya medulai la chuan alo lompui em a tui in tur khulaya azur kwal vel na changa poisa tle ma jong alo hlo chwa ve chu a ṭhiannu ke thini na tharlom na dan chuan a thota a ti chuan thil e tur tui tak tak mai te aleya an ṭhian dong chuan ke thini kha thar chu an loma a ṭhiannu hlohlina jan chu a thinlung jong jong in alom puya pathian ni na lom thu a soipui mol mai ni ti chuan ke thini chuan ama ta tur ni lo ama tho chwa on reng lawa chuan na chu a han thok ve tan ta a thakhat lo alak nuwa phe chuan a ṭhiannu na alak sak chang nge a hlo mang chuan thomnu te aleya a bazara nuwa mati em a zana po ni se khumdup nuam tak maya chuan amu dar thei to a ma che ari ru chung ril tak ai ro chuan nuwa mati ngai lawa mi ta ruksak ani meawa wang chuan ari lu chu a ha chul thei reng lawani tharuk lai mai chu company a tho ve tu nuwa bo chuan ke thine chuan a na chu a thiam tak thei ngai lawa ma che ari ro chuan kala thiam ve mayang ka thei to ka chuanga kala thiam ve em ang ti tin a in nem thina ma se report le presentation a bek te reng chu a diklo na sa thei em awang chuan mi sarjon chuna chuan a dukana chuan angai in awada le tir le thina chutiang chang chuan ke thine chu a rilu hai in amang ang thei em a zana te rei tak mengin a phone a chang ti le a laptop a chang te chuan na sa takin a in jira ma se chuti chung po chuan a na chu alatlin tak chuang lawa wang chuan mi sarjon chuna chuan ke thine chu office a chuan kovin a ti puita a mi sarjon chuna chuan a na chungchanga an du thu a sam lo dan te a han soi chuan ke thine chuan a thei tu ba chwa zel tu thu lo suin ama chu lo hak sham turin along ngen ngal mola chu wangin mi sarjon chuna po chuan engma a chui talem lawa chu tiang thil a thlen nuwa phe chuan ke thine chu amang angin a hlau thong to lu tuka chu wangin zana po chuan amu hil the ngai lawa zangrei tak kleng chuan na a thuka
computer atang te le phone atang te chuan na tho chu na sa takin ain zira ma che ma asun tak tak thei chuang lawa amangan wang chuan chun an zoluna po chuan zolve lovin a thopui nu grace chu na chuan chanpui tu le ama chu zirtir tu chen angen ta tup maya grace chu mi thatak mai alone wang chuan Katrinin angen na chu lo ti hlulin sakin a zirtir ve ta a na atang chuan an ban le mayang ti a hlau wang chuan mel a han don chang te po chuan a thin a phungal don dun mai zela zana ni che khumdum nuam tak maya muto ma se amuta tui reng lawa ajilu ha wang chuan a tlai var rengot mai ni an nakal tur nal taka inje chunga kar khala ko thlera hangalai te po chuan a ṭhiannu medula in chau tak chunga tui in tur alo zuar kwal velai te chu a mu thina medulai chuan ama chu arun muang ti a hlau thin wang chuan adar thalang te chu alo khar le thuai mai thina medulai ero chu adin mun chu harsa in lada thei ri ma se alung oi lo ngai lawa tui azwar te reng po chu a chaw hle ni ti a mela tang chuan ria thei ma se anui sang renga mui mel apungai mia lavani lai kha chu medula in na thokhu in a hlen nu re vak lawa chuan an phone chu alo rala a han lak chuan apute remona alo ni a remona chuan chibai katunu do tak in a thar chu enge ana nuami ti Mr. Johnson a kha mi thatak mai ani a ka recommend na lekha a munwa phe chuan an company a khan na thok tura alak che kaloring sa reng ani na thatak mai nei chu enge an reng engmala chu ron chui chi lawa shiat hlan kalam hwa khlel to te mai chin aron ti chula medulai chuan athil ria chu makati in angai na ashelo lutuka apute raymond le na chuan pute enge moi thil sei chule engma om zia ka shelo reng adita a raymond a chuan February tha khan lekha kalo thona lum Mr. Johnson a hna nangma ka recommend na chi lekha bo chuan Mr. Johnson a hnen a thlenge bo kani engting nge chu ka shelo ti ten soi thei ishilo tak tak ani chuan thil enge moni diklo a oma bani mel ve aron ti ta a chumi nuwa chuan medulai chu na sa takin ain ngai to ta a apute raymond a chuan lekha athon hun kha February ani chuan a ṭhiannu ke thinin na thar a mu thla bo kha February thla tho ani wang chuan thil om dan chu ma kha ati ta tel maya chumi tu ga chuan ni dina atui indoor zuarina akal pel fo thin Brightway International Company chu nai taka wa enchiana wa bi chian vela atum ta ni chuti lai chuan Katrina na chuan diklau le fel lo ala cheu renga wang chuan Mr. Johnson a chuan Katrina file chu a han en dikle vela chuda chuan angai ti thalo tu thila amuta a Katrina chu a phone a pindana local tu le a file chung changa zona ani thu de chu a hna chuan a suita a Katrina chu amang ang talutuka chumi zana chuan a rilu ha wang chuan a hna thona pindana chuan a thutlai var da dera minute khatte pu amu hil reng lavani Mr. Johnson a chu Brightway International Company ne tu pa ber chu ni in ama po chu din mun har sa taka changa loading chuang ve tho ani a midik tak ani boka a company thoktur po chuan adu uluk thin a re thei taka changa lo injer chuak mitum ru tak mai te chu a company thoktur chuan alo du sak bik thin bokani Katrina chu ajin hel tak deuh tlata wang chuan Mr. Johnson a chuan thilengki mai chu chui chian le tha in ashita a ama lo recommend tu Raymond a chu phone in a thalak chu ron thon turin angen ta a Mr. Raymond a po chuan thil diklo a omani ti alo sian ve to wang chuan medulai thalak ti a thon ba ka medulai chu kholaya tui indoor zuarin awa kwal vel thin thi te thlengin a shil ta vekani Mr. Johnson a chuan thalak chu a han en chuan Katrina chu ani reng lavani ti ashita a medulai chuan an company bulvela chuan tui intur alo zorve fo awang chuan medulai mel chu asia to hnu ani ti ashingal boka ti chuan office duk ver chang chuan azuk da khla a ta chuan
medula in tu in tur alo zuala chu amuta a anwai na thuktu pakha chu kovin medula chu jokshwai tur le office a rongkal pui turin a shelta a tichuan chupa chu medula ki anga chuan zukalin an how tu pa inama chu amudu thu a juk shelta a medula chuan anga ina shilo bia ma che ngoi jengin alo chui ve maya tichuan ni sarjon sonatena chuan avakalta a Mr. Johnson chuan medula ilo mu vele chuan nula heng fai te hi han envete nangma ini em ti in azota a medula chuan file vel te chu han enkwal vela avai mai chuan ama certificate te alo ni vek mai ni ti asheta a makati ema Mr. Johnson chuan khangkha nangma ta ni em ti in alo zota medula chuan oni e kapu ti in alo chang wata chu bak chu engma asoi joi chuang lawa Mr. Johnson chuan apoi ka ti hle mai atira ka lo film khur tok lawa tin ni kema thiam lo liaw ani e thil kan lo ti swala ni atita a ti chuan a secretary chu kovin Katrina chu office a chuan ron kaltir turin atita a chuti la chuan medula chuan engma soi tur po ashilawa arilwa chuan zo na dam tak alo luta a ṭhian chaber a hmanga em thin e thinin alaka chu tiang thil ati du mai chu makati dok theilawani reimak lawa chuan Katrina chu Mr. Johnson office a chuan aron luta a medula e aron hu chuan makati in thilongja chu shethiam nga lem lo ma che a hlau thong ru viau buka medula chuan ama chu ngoi rengin alo ena ading chuak lawa a an khumbok hek lawa chuchungin alo en ngoi ringotani Katrina le medula chu Mr. Johnson ma chuan in ma chonin an thudon ta a Mr. Johnson chuan Katrina na chuan Miss Katrina tuna hian thudik tak min shil turin ka du che ni atita a Katrina chuan athil ti chu shia chua ani do ni ti chu shilngai lovin a shethiam ve ngala chuwang chuan engma jem nei lovin athil ti zong te chu apuang chuak ta veka medula chuan makati lutuka Katrina engting hetiang mi a hian ni lo chan thei ka ṭhian ini mai lawa ka unaw nu ka piampui angmaya ka ngai che chin thil engkim kan ti du ning kan in mangai tun em thin anilum ni kan pahnia hian atu ema zok pu in na tho tur tha mu a hlolin na kan lo chang ma sata ni pu in ala hloling velo chu in dum kangin kan in chanpual je lang ti kan in tiam anilum ni hlolin na ka chang ma sa jok tur chu ngai ngam lawa kadin mon min lo lo alan sak mai hi makati dok thelawani engting nge hetiang rilu hi pu thei jok atita a Katrina chuan engma asoi lawa Mr. Johnson chuan Miss Katrina khongai min lo she thiam la nang ang midik lo le rinam lo hi karwai chunjom zel thei to lo che ni khongai in iman ruale ithil nei ang te la wo ina la hiang ka company hi thwasan ngalang che atita a medulai lam chu hoi le in Miss Medula nang ang mirin midek le taima tumru taw mai hi ka company na thok turata na kami du zong tak mai ini a naktu ka changin ka company a hian na iron thok du ngim nang ma bi ka hi chuan interview po nga yin ka shelawani atita a Katrina in aphasan na wang chuan arilu chu na hle ma che athusia chuan medulai chu atilum ema ma se soi mai tur po ashelaw atui zor achoi kwal velna akut thap shep shup mai te chu a han ena tuna achunga thilo thlengda chu momang ang mai ni ten asia a loma wangin amit tuelo luanga Mr. Johnson nena chuan ole kapu kadue ti in asoi chuak ta a Katrina ro chu zaktak le ngui tak chungin Mr. Johnson na pendana tang chuan akal chuaka a office a chuan lutin athil te chu ala khoma company chu a chwa san ta naknaka ni sa em loya chuan ko thlera chuan akal naknaka ariru ha em awangli ashi em awang chuan ni asa hle ti po chu ashi reng lawani medulai ve thong chu chumitu ka tang chuan Mr. Johnson a company lian em aya chuan a thok ve tan ta a nula taima tumru em engkim uluk taka ti thlap thin ni ani wang chuan
a tho ti ra chang chuan mi zar zon sunu mi tha atlung ngal em chung an na tho turang reng te po chu amah chang tu in hun re tak zana re tak tak mengin alo injir sa reng to thin te ani wang chuan adan chuan thil har sa ani lawa alo taima em mai buk nen ana chu anne so hle ani thlatinin lo alak veli anu ne na chuan poisa athon khal zat thin boka a unaw ba chu sikul tha te alu tir ve ta boka anu chu in nuam lo tak mai tere te maya a chiang ani ti chu sherengin anu in sakna tu te chu atwa ka re lo te a chuan tuanga in anu chu in thatak mai a sak ta bokani ke thine ro chuan zak tak le in chir takin a hun chu amang chhota a company a tho chunga a hlo lo kho cha ve lep te chu ren takin a manga ma chi anun chu ari thein a shum em mani in thiam lo na le in chirna in ari ro chu a khata a him the tu lawa thil dang zong ai pu in a thian thaber ama manga em tu ama dik lo na wanga a cha ta chu pui ati in a in chir to the lawani alaka chuan thil chalo rap thlak tak mai lo ti ma che medulai chuan a ṭhiannu ama phachan tu ke thine chu a hodu lawa atan thanem ngai takin a tung trai thina nun thazuk alo nei ve the nan te lo linna alo char ve le the na duratan te a tung trai sak vo thina chutia ti chu atan thil ol sam ani bik lawa ariru anave em thawa ma che huat na te ngai dam the lo na te khak na te chuan ariru ati shomin ati lungai zel zok do na ni ti asia da wang chuan a ṭhiannu ke thine chu huat adu lawa huat na aya chuan ngai dam na a thlang chu ani ke mani ta ni lo ti luina manga nei loi kan tum hi ke mani ta ani tak tak thengai lawa alo ni hlen ta ani pu in ri ru ha dam le thamwang in mi aum tir thengai lawa dik tak le rin taka kan tho chwa ero chuan min tilungai ve ngai lawani thun thungai nom tak kan ngai thlak to tang te pu in i sik na hi kan i sik atini loving ke mani nun chu min ti chetu nei ti chiang takin kan sia a chuwang chuan mi ten hlothlin na an chan chang te le ke mani aya din mun sang zo ka an din pu a i chi ka huan le khang na relu nei tu kan ni lo na kan ngai to na veng tlatila mi dik le jin tai mata ka na thok thin kan tho chwa tok le kan nei ang to ka lung oya lai pa alom thin mi kan ni zel the nan pathian he na kan dir thin do nia in zawai chunga kalome mutui mang chale ve kule